mà sẽ khác cùng sống chung khăn har sát đam tak pakhat chon sung le pa ya te po niang chu khati za sung le pa nuai som thum don han sen tu kan nei lo bok nen ti khanin kan mak tangat ngata project dang pe nau kan khoi cha chara chuan sang mi le som pali ta ron her chu ka ta chuan thiam thadek mai ka sarta a ser si pa kan so tumin nora kan so tu khanin doctor za zo sanga ka chara chu a doctorate degree ni na kha ram buai hi ne ram buai chung chang kha sai le a chuan abula ka idea ka share ta anin kan tin ngan nin script thatok tak mai hin non zia saka chuan he ambu si akma kan lak lam saber a lungphung fa saber chu share chi pa kan script zia tang kha na in tan ta chuan hei sang hi sum hi ka thuma ro in her chu ta hian kan han tan ta script ate po kha kan revise le kan siam thale a tin chu min nuwa screenplay moi tak nu na ka ser kan now in dinon zia sak le a chuan chu mi zo chuan shooting kan tan ta mi som sari chuang ka soitong khan sersi boxing hall la kan i pula cho kan ei pon ruai kan the hi ni mai a na kan tho pon kan ta kan ni mai a kha tiang ang vel kha kan om da na ni a mi som sari chuang chu an choi po nom ta ni boxing ring hi kan choi do pa ta ni a ta chuan a sira hen kan ding chapa boxing ring te po khan leng lo to kha kan oma kha tiang ang vel te kha ni a chu voi na han sai den lung te ti leng thar le a tin sersi pa mai ni lovin sersi pa khat le chan be kan shoot nuwa then zo la kar ni ai rei le kan shoot le a chuan chu mi zo a chuan lung le khoda ya si pai kem te kan sakira khuwa kan sakira churai huna chuan kan shoot le ni chuan shooting chu kan zo ta a ikhan kan hi chung chu post production ka ti bang chu editing lampang kan khoi le chara hian kan zo thil ve thi ta a he film saklia ni lo history ania history be chan ani a engemo story pakhat be chan chu ani mi alo ma se story tam tak te hung sang a theng chu mi be chan a siam chu ni tin ka soi me du chu helai ambush kan ti tak phei hi chu upapol hovin le khabu an chua rambuai le kei i le khabua a chapter pakhat ka chhiar atanga ka chhara ni ma se chu kan modify ta vak ta khan element tam tak thil tam tak kan mo lu ta chuan script pui tlinga kan chu ta ni ma se he thili a then na tak chu pol ful dai i dul te dai ani zo ma chu pol ful dul te dai in pa da chu lai thil theng chu ani ma zo ka chu tiang ang chu ni a ma se khami thil theng dik tak ang kha chuan kan ti chi alo deuh ta a film ma hi chuan te min enge ni han her soi emo amu nom tura han ti dang lam te hi om ve thina chu wang chuan thil dang tam tak po hi an tinan nunau kong sol ten nia nunau tor na te pasal tra ten hi dang pasal tra ten thi na te khat an tor na te khang zong zong te kha chu tam tak chiar tura oma kan bi le pu ke soi te kan ngai tha khang atang te po khan thil tam tak hi kan pom pom ani chuan chu a that na em chu voina thalai te hi tak a soi chuan kei po hian ram buai ka hre khalo chuan kei ai naw chu voina hian 90% chui ka in means 90% chuan ram buai in threlo chu thang thar te ne na thil thiap kan ba na siam kan ni a educational value ani thadona du tu sa ba phi chuan educational institution engpo college po ni se college lo po plus 2 chin te po ni ang chu high school chin te po ni ang chu tianga te hian en tir nge jok sela chu du tu sa ma ni chu nge ni dang a po cái tiếng nghe các tiếng hey dura anh lâu sang vào nó có lấy chuột nó nổn bút đó anh history department này cần nào tên em nó sẽ cần đủ anh đâu người ta khách tiếng anh khai nên hey hi entertainment sạch liền này lâu entertainment plus education bạn mình đã kinh của bạn chú vàng xuân áp lực đáng hiền đằng bên cái này mình thật là sấy đũa tin cán cụt lúc tí miền
in basic san tok le ke ma hian pressure na pressure a oma se po ka tia in basic kan khalwang ki po kan lau a chan chu I aklik toy te na na I basic na sam takin nei ni ti kha ka ria ke ni mi thiam rual kan ni lova kan put nuwa or enge mo dik lo lai enge mo khem tu chu tam tak in mai thei ka soi tong khan mi thiam rual ong khom kan ni lo chu ai chuan mi tum ru ong khom kan ni ki zo kila adik zo kang kan tum ru na hian he chu mi atok min ken puya kan thiam na ni lo wing chu zo chu zani na ka soi bu chuan ni la chuan Janina local te ato beratan amu dia hi nia tam tak hi chu te ma engineer ngai deu ngai thak chiang ngai deu te po omang ati ra tanga to thenin chu nga po chuan ti pai en chuan man lok chin te po omai thei chu ba chuan in en huna te min mun tu deu le ka en turin local ta sa a chen pe chu man choi en ding nia chu tiang tu chong ka som cheu ani chuan janina hlim taka hunin man theina sak na ka han ngal bok cheu ta lo me